Zinglamdar sari verania Madhya Pradesh Silvani Police Station in charge Asis Chaudhary chu azan duty ho in athlena changa revak lawa Silvani Police Station changvekin constable pakhat chuan ron phona Jamunia khukyang maya accident om thole mi pahnih na taka hliaman om tho constable chuan ron shil chu phone kal tlangvekin Asis Chaudhary chuan liam torte chu arang thayang bera ambulance ngai to asaka hospital lampan pingal tora thopi ngalin Silvani Civil Hospital ahliam tor pahnih te chu admit anita a Police Station in charge Asis Chaudhary po police thwam fam kimne na in thwam le in liam pahnih te an admit na hospital lam chu awapan ve ta ngal ani he thilthleng hun hi juni somni pariat kumsang ni somni pakhat khani in India ramin shipui thohni na ator hun lai khani a Madhya Pradesh po shi in je omlam apan chawve lai tak ani awangin nun phung po pa ngai veu to a Police Station in charge Asis Chaudhary chuan reivak lo hnuwa hospital chu runthleng ve ngalin hospital a hliam tor pahnih awa hmu chuan a hmutum a in thisenin alo bol hnih hle a an hliam tor po an sa ti a thei ngal maya an enchian a alandanin kutlak na hnu ma ni nge in police lam te hian an ngaya ama ero chu hliam tor pahnih te hian ni kho an na shat mai lo awangin thilthleng dan ero engma police lam te hian an na sha theilawa Hetia Silvani Civil Hospital a hun engmochen enkol anin hnu hian liam tor te po in ze omlam an panzela biak theya an omhnu in Rising District Hospital lama enkol le tora som an ni a Dr. Tirim ti na masa in police lam te chuan thilthleng dan kimchang she turin liam tor te chu an komta ani Police thu chwa in atarlan danin liam tor pahnih te hi Unau hmeichhe ve Zarina le tabasum an ni a an chungkwa hi Mandala District Madhya Pradesh khosa thini in chungkopa ber Zakir Khan hi natna sangsang na tlak bok fowa a hrisel na po apan hle ngi a hengti awang hian a fanuti pahnih ma khwa tur ngai to in aril ro boya amang ang tak zet thina a fanuti pahnih po in an chungka din hmunni an khosa khar satna te chu shirengin an chungkata na an tho thei tok thoa sum tho chwadan tur an ngai to ve ringa heti hunlai hian afanu upazok zarina hi kumsomni pahnih na mangmekin anau pangjok tabasum po in kumsomni na amang ve mek boka hun engemo chen na thotur an zon hnuwa Bhopala other printing press a thotur an huve ta hlomai an Unau hian an na thona atanga hlalote asoka gardena mi inhlawh in an khosaveta ani tichuan kumhni vel an Unawa printing press a an thoto hnu hian nikhatchu nikhila kumsomni pakhata upa hi an thona printing press a chuan rongkalin damdoi dor pakhata mi tur bilbu siam tira printer ngal adu tho do kan bula chu Zarina ichu aron shilta a anna a alo boy de owangin Zarina ichuan ama po indem lo chuan pen le paper lo pe in adu dan anga ziak mai turina shila mahse hnu rei vaklawa Zarina ichuan ama dor tu lam chu enin ammutum ain alo smart dai mai amel ngai na zong takte po ani mana order te anti fel pa chuan anin kom chhopa zela phone number te in pe in bia khun tur te an soidun hnuwa nikhila chuan a chhosan veleta ani bilbu siam zo ani tole tola zotin nikhila chuan ni tin main a phone ta fowa anin biak ring rengin rei taktak in bia in annuwa phei chuan thian in kom ngai tak an lawni ta nge a nikhila po in an na thona printing press lama te hial vakal chilin awa muta fo thina hetia akal rwal hian ama maya kallavin a thian pa kumsom hni vela upa Bhopal Govinpura khosave me karana chu a shwaitel ve thin boka tichuan Zarina ile nikhila te in chen thatna chuan hmangaina konga kai chhozelin chutianga inga zongta chu anin hmuzing ta tial boka nikhila thian pa karana po in Zarina inau tabasumi chu lo ngaina ve tialin atopa phei chuan anni pahni po chu anin ngai zong ve tangi nge ani an na tholo lai le na a an kal lo lai rem chang ati chuan an leng chwa fu thina zan lam choi chwati po an nei zeu thin chutianga hun engemaw chen an man ho hnu phei chuan ni tin main in hmuna rem chang siamin an in hmu thina ni khat po in hmulavin an om thei to lo ani ber mai Zarina ti Unau hi mi inhlawh a khosa an ni a an chungti mit me ven tur lo nei ta lo ta chu an du dan danin an khosa ani deu bera an belpa ti pon lama mutura an kalchin pia lama an inhlawh te chuan leng tura han som chang te po an nei ta fowa zalen tak le tu ma ti boilawa hun mang ho thin ta na na chu remchang an hmu chu an pel theta biak lo niang
zarinai le tabasumi chuan an bial patilaka an za omna an hum zo talo mahse chu tianga hun an man chhotak zela chuan zarinai te unau chuan an bial pati ve vea rinna an ngatngam taktak tlat lo nupuya tana nei mai turin an bial pati ve ve chu an ngem ta chema mahse an bial pati pahnih ni khela le karana po tlangwal hrechan chho ve mai an lani awangin le chuti maya nupui nei tur chuan an la inring buk silawa chuti mek lain zarinai te unau rilu ti hana ti zwal turin anau zok tabasumi chuan nawa pai ti hria chu ani le ta zela an kholama an no le pati po ashil ngam lavin an unau hian an zep tlat ani zan khat chu nikhila chu zarinai mutor chuan asuka gardena zarinai te inhlawh kalin anau pum chunga naute chu titlamai turin le anmol pholo na tura kung om chunni asoi chu zarinai chu no pomin private clinic pakhata kalin tapasumi nauti pai chu anti tlak tir te mi a zarinai te unau po hi kumlama la upalo le thilthui tak ngai to thleng phalem lo ani awangin anbel pa te thu thu in an khosa ni ber maya nikhila le karuna te chen don chuan zarinai te unau chu aruk takin no poitan chuan an hnar fi thlato ni inalang a chan bera chuan zarinai te hi musulman sa khowan tu te ni im nikhila te chen don la hindu an ni thungsi nei du viau poni se sa khoshan ani awangin an nu le patin an pum theidona an shetla awangin chen an du'a ti chuan nopuya tana nei tura norna le an har satna sutkian dan tur nikhila te chen don chuan ro manna an siam ruta a zarinai te unau chu nopuya tana nei tura anin huam tho shel ve ve in zarinai te unau po an lomin an hlim viawa ro manna te siama an nu le pati cheu shel sha dan tur ngai to ho turin nikhila te chen don chuan zarinai te unau chu silvania kal turin an kaule a an pali chuan intiam rolin juni somni pasari kumsang ni somni pakhata bopal atangin silvania lampan private bus pakhata chuang hovin tlaidar rukvela bopal chu an chho santa a zandar som pakhat vela an tumram silvania chu thlengin an palia bus atanga an suknu reivak lawa nikhila kazan ankit patila chu baikin an omna aron thleng ve ngala ankita chuan karana le tabasumi chu an kalna lam turnia an soya baika phurin akalpuita a zarina ile nikhila te ro ankita ron le lo ngakin bas atanga an sukna hmuna chuan an lo om thunga ti chuan ankitan karana le tabasumi te chu kilometer thum vela tlan pui hnuwa zunram thiar turin thim thama an din puya amma atanga ro manna an lo siam lok angein tabasumi zunram thiara aletle chu karana chuan voile khata ngong arekin chemti el the thei aruka lo pai chu phorin tabasumi ngong atak chuan azai ta mi a aka an hubbe sak awangin a hnure lote ataksa aron zoya aboral to angain kongsir hnim zinga the thlain an kalsan leta ani ankita chu zarinai le nikhila telam tur chuan bike mangbokin aletli a tabasumi an khoina zon an thlen chuan ankita chuan bike chu tidingin ama a chuan lam an siam ang thowa siam le in zunjam thiar turin bike atang chuan an chukli a chuti mek lai chuan zarina I inrin lo lai tak mai chuan nikhila chuan atnunga tangin lungin achuta bur mai zarina chu nikhoshi lavin leya le thlangal tupa nikhila te chen don chuan athingal tora an ngai awangin an pathum chuan baikin nawni a kholama an tlanta a an thomna ba le thesen kaite zana ti fain atuk juni somni pariya bas vekin nikhila le karana chuan bopal lampanin an letli a an kitapo an khwa miria pakra lam baikin apan vele ngal bok ani ti chuan jinglam warchiana zarinai le tabasumi nikhoshilawa kongsir himjinga letrang chu ron har chuak le in chanpuitu anmo ti sha in a u zok chu thele thelawin har satak chungin kongpui a in hai chuak theita hlawa khwati aron en chautak zel hnuwa kongsira letrang chungsi in kongpuya motor lo tlan de chu alo pharve tok tok zela driver then khaten ama an hmalo nge ni an tlan tlang zel sia mahse topa chuan dorbong ro phur motor driver chuan ron hmu fu hlavin pahnih an ni ti a hria din ama ringut chuan a boipui theidonin a shelawa motor dang lo tlan chu lo ti ding vele in driver pahnih te chuan zarinai te unau chu an boipui ta a driver pakhat chuan Silvani police station chu bepok ngal vatin thilthleng dan a report zungzunga Silvani police station in charge Asis Chowdhury thupek angin rangtaka ambulance tir ngal ni im
Silvani Civil Hospital lam an pan puita ani. Hospitala enkol an ni hnuwa zia lam an pan shet zela. Silvani Civil Hospital atangin Ryzen District Hospitala sunle ni in. Heta son an ni hnu hian Dr. Terim tina in police te hian thilthleng dan kim chang zarinai te unau chu an zo theita a. Thilswal ti tu te po an shia chua thei pha ta hlova. Police lam report in atarlan danin poi khoi tu ni khila hi Bhopal khopui chunga Subhas Nagara khosani atarlan ania. Tin karana po hi Bhopal khopui chung vek Govindpur venga khosani atarlan ani boka. Anni pahnih ba ka hian he poi khoi na a in hnam hnoi ve. Ankit Patel te chu IPC section zathum pasari zani pakhat. Somthum palina tlo chana thuboi ritak siam sakin Begamganj jela dalu anita ani. An chung ko harsana awang le chung ko pa ber hiselna a thatlo awanga hmeichhe kumsomni pahnih le kumsomni mi. Zarinai te unawin Bhopala kala na an ba thona hmeichhe dangte ang thobin ngai zong an nei ve a. Heng an ngai zong te hian hetiang tak hian an chunga rilu chia an puang ti an jing phakherin arin omlo. An van doi na to chu engponi se an dam chuak le hi an lompui tak zet ani.